hey hey veng thar pirilin in ne khu khu an gan wadi center an gan wadi school ne chuan hey kan hua retaining wall an siam me ka Choice South Village Council ten malak na in lai hi ngai poimo masak niin an siam me ka amar chu an ti mol lai pon le tla ten poi thak le mai lai te hi khi an pik chho ka an khu ngai na em pom lo wa a le hi thole em ani khi tu ma a chak kong lei na harmon kong lei na vùng khan ala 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 nia vu khami kha ali hi lo thole me ma helai po sei tong khan siam mol line atla le ani min tla ya ka vakal chu le kha chul tin lom le to mana nimina an thoka helai enge retaining wall an siam zom na tur an tho lai mek hian tian lo tla le boi thla khop mai phak tok chuan a poisa hi atlem ngai tu in an thok thariu zo ka du chu sam chun helai tak khi chu retaining wall hi poisa tam tham taka nge thu taka foundation siama hemi a retaining wall chha zawng pawh hi tiang lo tiang ai chha deuh tu na mi chu kan hmua an la zawm dawn a fit khat ang vel ani a chha zawng hi fit khat ang vel ani a a chak ko hi ti hi ni a li hi nem si a amount an poisa chin hi atlem ang reng bok sia le khi ta khi pu sia chuan poisa hi atlem ang reng sia a thoi chuan thok thareng a poisa ngai tu chuan amar chu an tho mol lai chen ti hi ni si a bui thla khop mai tiang ani chuan mi han pai fai clear dan tin hlo fa lak ngai liang a bui thlak hle don mai le hian nem ani a le hian nem ang reng sia a bui thlak khop mai helai nai hi sum tam taka han ma du chu sam chuan an ngai tu a fur lai nang khoya tha la khoi chi kha ni a tha la khoi jok chi ni a mar chu bulami kiang mi ren ria that ngam lo ven a thlanga in te ven ria that ngam lo ven anan khoi ruma fur lain ten leite lo tla le sia
thiang to cho nên hẳn tì thật sắc view này đủ thứ sáng nên tì thầy lâu này bờ thì đón tế bộ ngà chân tu hú tiếng tế bộ hey hẳn retaining wall hi hẳn tì chả vắc đón pon công hi tế xìa gym xìa hẳn lại có đâu click đón xe chắc lấy anh em xìa ruột là rèn về box xìa lấy tol lệ lẩu box xìa tì ngày na tắc hiu vang khóc mày estimate ang nghe chia cả xe về là amar chu retaining wall helai leinem han dol tur chuan tlemina pan deuh hlek hei fit khat ai cha lai te pawh mong pan deuh hlek chuan a hriata amar chu a sum an sei an mu hemi thaw nana an sum an sei ngai tu chuan hei a thoi chuan thok tha ve chho reng mai a tin helai a ngai pawimawh an hma hi a hlu em tho a amar chu hei ai tha zawk hen ni thei si chuan kan han ti ve ni a ni mun tlai tla le a ai tan a an lai phia